rap chung channel ah hian kan lo lawm a che he channel ah hian thungai nom tak tak ron ti chhuah thin tumani a khongai taka min lo ngai thlak saka like comment le subscribe te min lo ti sakzel turin kan nge na che ole tu na chuan mithi to phone call dar kar tam tak chung andong ziak tu ramos lal thole a mi zani samni pangapur metrolink rail union pacific bungrapur rail chu just wat muna na tak main an insu a mi samni panga thi in mi za sam nga donin hliam an tuarani he che swalna athi jinga pakat charles peka chuan chanchin maktak mai anei zoya medical examination a alandan chuan charles peka chu rail insut lim chhon khan athingal titi maya chuti chung chuan achung te chuan ama cell phone atangin phone call voice somthum panga andonga belkhomin an phone call don hian dar kar engmo zat a o hialani che solna thlen atanga dar kar nga don avei nu zandar kwale minute riata peka bel nu thi santak android kach I chuan peka phone call ma saber chu alo donga a han chang let ngal na a are zui me mai thunga are zui tak tlat awang ro chuan lola chel ri turin a han hrel thangota angai na a hret lo wangin midang apunta ani ami puntak te ho ne na an han call let la in an biak na zong zong chu voicemail lama alut dai zela angai na an hrelo lamani chanchok tu pol chu red in sutna hmuna chuan an thleng thuaya ruang sing hoi hna le hliam tuar boy pui an phet boy line peka phone call bok dong tu an lo om le a chu an han chui le ta khodang an hoi san to rel pindan ma saber atanga lo chuak ani ti an hreta a chulam bok chu an pan phei le a phone call ma andonga nungdama wa mu chu angei po anin be sei pha hle charles peka phone call nu nong ber chu jingdar thum le minisam ni pariata chi andong le a chu arwang an mu chu ma dar kar khatlin maluk tak tak ani arwang omdan mithiam ten an endik zuina a charles peka chu chople chila thi ngal lo vek po in second tam handam zui chi ani loti ahliam tornat dana tang chuan an hre chianga angai na an hre lo hle hetianga mithi to nu phone call don thu hi kovel mun sang sanga soitur oma mithi to ti hriat chian sa te phone call lo don thin hi adong tu tan thil nuam ani ngai lova an boy pha awak thin makve angreng tak chu mithi to hne na tanga phone call dong tu te hian aron be tu te kha mithi to nu ani ti ashalok lo ani chuan reingel ngel anin be thei thin hiani minute somthum lai in beta te po an om noklom aron betu kha mithi to ani ti phone call dong tu khan hriat lok na anei lo ti chu tharau chuan olsam takin alo hre thei po ani mai thei mithi to hne na tanga phone call dong tu te hian a phone nei tu thi atanga dar kar somni pari chung hian phone call an dong tlang puya chuti lai chuan akumakum ni vel liam ta da ya thi to hne na tanga phone call dong po soitur an om tho sen fol mai nilovin landline na tanga phone call dong po an om thua peka chung changa hi chuan ama cell phone atanga ngeya phone call chu dong an ni hlama landline atanga dong phone call don thin dan ero adang deu in ngak tu ma an om lo na in atang kherin landline atang chuan phone call an dong thin ani mithi to hne na tanga phone call don dan hi a in ang lo thei hle loma dam lo na tak tu emokha chat thamai thei din hmuna a han dinga chutiang din hmuna adin lai tak chuan hunrei takkal to a hmangai thita hne na tang chuan phone call adong tatlat mai thina mangai kal ma sa chuan phone mangin alo muak ta thin po ani mai thei dot mhlom mai ani hanti donin aron betu kha caller id a hian chiang deuh main aron lang si thin ani hetiang mithi to phone call lo thleng thin hi anno record nol to a record thei ni thin ma se phone call then lai mek ero chuan mishing benga hriat tham le hriat tham thei chi ani manglo thung mark rebos chu parhisel tak mai ni a achung tele
thian tha engmaw zat te a in adam reya ma se kumsom kwa pathum alo tlin chuan kan sarnat na in apum thuk ve ta a ma se ani chuan a han la zam thiam khopa a in rin ang ai da ya adam rei tak thu a soi chuaka chuti chung chuan a tu le fa le laina te ho angai lok thu ero ala soi chuak fan thowani ana a han zol zel ta ka chuan kumlama upa ve to tak afanu pakhat le atu te ho chuan in lama duat takin an enkola october thavo wanglai tak mai ni khat chu atak safan chuak tu kan sarnat na chuan anun na chu a cha sakta a afanu chu thi nu nun ring lo mi hiani a chutia nat na sheom tak atwar nuwa apa han thita chu nara hlit phoi ang huai hini in a ria a nat na tak mai na apa putar em to mai a han ngai sata kha alo lai nat em mai thina ni sheom takanat na tuar zui to lo tura apa han thita chu ha dam thak atia ama jok po in om ha dam pha thei tu ta tura a in ngai ta ani thian tha le laina anga a voina chu an bei ur son viau maya arwang an voi liam nuwa thian tha le laina nai te chu ama adom hlum tu afanu te ina chuan miti thai che zan ria chahlui kil ho turin an local khoma khwa alo thim ta mo te a chuan chu takal khom te chuan phone call an dong ta sup maya phone call chu khoya tanga local nge ti chu afanu chuan alo man chuak ta a an voi liam zo chau apa mi mal chen na in atangin ani ti a re chuak ta ani apa mi mal in cha bi chu aman akol miaw wangin chuta chuan mi tu ma an om thein a shelowa phone call chu tle ma zong an dong zui le a chuta chuan putar thita fanu chuan an telephone answering machine chu akam ta a ato khwa alo wara putar thita fanu chuan a hma zana an phone call don pahni in record chu a han tirinon le ngata chuta chuan ozoi deuh mai hiam Mary thil afele keipo ka tha e inu po ka kyanga a oma engkim a thaveke alo tireng maya hetiang tharau oni ashiat evp akhung reng hi azoin afi alo tlang puya Mary orikot po chu a chawrau hle maya a o chu chawin fi alo hle ma sela tharau khovel ring ngai lo Mary ber chuan tu o nge ti a hai lova apa nge chuan aron mang tha ti le ruang am dang pu a om thu aron hriat tirani ti apom ta a mun him a om ti apom rualin chumi hmuna chuan kum tam tak chung ngai em chunga alo sun to anupui om na hmuna a han kal ve ta ti po apom thiam ve ta ani Lisa i chu mei chetlei rol mai ani a naupang te ma ni se kum eng emati chung chu thiwar kan sarwangin a khum bet to a khemo an khai thin zo zai po in omzia anei to lo ato pa chuan anat na chu atwar chuak zo lova a thi pui ta nge ani acha thlak don nai athi swal wang lai chuan apa po akyanga om renga akut chel sakin natwar wanga a hmaya than lo bol chuak te chu alo hru khul saka Lisa i thi hmalok kumrei vak lo liam ta khan anu chuan kar che swala mual alo liam san to boka Lisa i chuan thi pui tham nat na vei chung chuan anu kha angai thei khopa a ming lam chung hian anatwar chu arak chuak thot mai thin ani chutianga ana a chwa zwal laia anu ming lama a han chiao vor mai thin chu apa chuan duat tak mai hian alo lo hnem hi atum thina ma se ani mi pathei top chhuana chu a fanuna han chok tham ating ngai lo a thi don jan chuan apa le ain kol tu nurse pakhat hian Lisa i chu an boi som du na chuti lai chuan telephone chu aron rita a Lisa i pa chuan a fanu le nurse chu a tho sana telephone chu awa chu kha ta a phone chu lakangin a han ngai thata a ma se ale lam chu a thom are hle mai thunga chutiang khopare kara chuan nutling to o ni om tak hi shedeu viai hian a in hre thunga eng emaw chu ron hril atum ni in a hre thei chauh maya ati ngai na hrelo chuan phone chu ada a chumi rual chuan caller id chu a han bi wata chuta chuan ameng phok ta ani chuta phone number lo lang chu kumnga kalta a an ma ni chung ko phone number che mai kha alo nia
anu pui thi rualin chu number chu an timit disconnect ngal dai ti po Lisa ipa chuan a hre chiang ngang mai amak tilu tuk chuan a han call let wata ma se mak deuh mai in telephone ah chuan call ri angma ma jok meiche o hian anam va biak chu a hun anun rei to lo tur thu hi aron hril tamai maya angai na shilova a han in ngai to tan chu a fanu kianga akal san tak nars nu khan aron ko ta a fanu chu alo chat thla fel chi hi alo ni phone call mak deuh mai adon live vel chi khan a fanu Lisa ichu alo chat fel hi alo ni a ton thleng hian kha mi tuma a phone call don kha Lisa ipa chuan anupui thita ne na tanga local ani rin hlelna ala nei chin lova ngun tak maya han ngai tu akir le wang po hian khami tuma shet thei changa ngai thei meiche o khan ani chu ka kyanga him takin akhosa to don alom aron ti ni thanin ala hre thin ani tikhan mithi to phone call chu alo zo le ta a reilo te a thon thongai nom tak dang nen kan lo lang le thwa yang min ngai thak sakawangin kan lo me